tunla hian China chuan Africa khomol puya tanga an rama lo lut te chunga hleilen na azol zela tun haya video thar per pakhata chuan mihang nu pakhat naw pailai chu China khopui pakhat guangzawa damdoin narsin damdoina an lut tur adang lai ni oma an soya oma he video a thil lo langan soidan chuan henu hi a pasalina troi oma mase guangzawa hospital pakhat hian in entir an phal lawani anti a henu hi apum natwanga doctor in entir tum ni mase geita chuan he narsian alo dang tlat mai ni in an soyani he video a thil lo langan soi chun jom zel dana chuan he meten upa hi damdo in pahnia kalin an hnong ve ve ani oma achan chu Africa atanga local an ni wangani antiani he video a thil langte hian Africa mi le sa te zinga thinrim na a thlen tam hle a amai ro chu he video a thil thlengte hi atak tak ani chi MT chu finfi ani lo thung he video comment tu thren khat chuan he narsian English a thiam vak lo awangin tonglet tu an neim ti azota atopa chuan tranpui tu tura zon chunga lo ngak turin a hril zo kani te anti ve thung ani ai nga po chu ni se he thil thleng kher lova po hian China rama hian African ho chunga hleilen na a omnual hrimhrima soi ani a hetianga African mi te chunga hleilen na hi demna oka tam hle ma se guangzawa hian zi omlam apan hlei thei chuang lova African ho chu hotel dorle restaurant ate an lu phalsak an lani lo tluang zela tuna phei chuan hospital a hial po an hnong ni in alang le ta zela ni hetiang thila thlen phone na chan hi China rama shipui a traidar non le na hian African ho hian mo an phurnia thu thang a om wangania April 30 atang khan guangzawa hian COVID-19 ve mundang atang ron lut zachuang omin chungzinga somni panga te chu foreigner an ni a Chinese media te chuan heng khe zong te hi African te an ni ti in an lo chua to ani hetianga thuwa than hnu lok hian social media lama thu thanga chuan Nigerian pahni quarantine lai mek te chu tlan bovin chu chuan guangzawa COVID-19 darle na athlen ani anti a chu Chinese ho chuan thinrim na le rin hlel na ne na lo chonin African tam tak te chu anin lu atanga na chuakin restaurant te le dorlian te po in African ho an lu ve an lo phal lo ve ngal mi bokani video tam tak maya phei chuan rong tak maya African mi pa ho soi sakan ni lai te mu tur om nge anti ani heng thil thleng thin te hi China chuan atira tang khan soi nep tumin in hriat thiam lo na ho te awanga thleng mai maya apu hnuwa tuna chuan US in China le Africa in lai chi na ti che ta tum wanga phiaruk na akal puina ni in apu le dai to ani China rama African sang tel ta chuan an ram sarkar in alak chu hun tur an thlir tangot ri chuani a Nigeria sarkar chuan emergency a in shroi hona tur order siamin tuna hian Nigeria mi sang ni chuang te po in an ho hun tur an thlir me kani vaccine chungchanga chanchin lom omle be seina sang taksiam tu chu zong an ni a kanchen la po kan soito University of Oxford in vaccine en chin tran mek chat ox1 ncov 19 tia a mingan phua chu zong chikhat makhak paruka an petel ve a heng zong te hi COVID-19 shiknena in pomchil ti reng ni ma se an taksa chung an kai mi alawani ti an mu ani April ni somni pathuma tang khan he vaccine hi mishinga en chin tran chau ni ma se heng makak zong paruka te hi chuan March thato patang khan an lo en chin to a he zirchen na hi Rocky Mountain Laboratory sa kalpui ani a zong paruk te chu vaccine tel lovin COVID-19 shiknena in pomchil ti ran ni hnuwa andam lo zuya hemi hnu hian zong dang paruk te chu vaccine pek hnuwa COVID-19 shiknen bok in pomchil ti ran ni le a anma ania dam lo na mu tur engma om lo ani ni somni paret hnuwa po an ladam thale ani anti a he laboratory an ho tu Vincent Master chuan heng makak zong te hi mishing te ne na in nai beran ni atia mishing te la heng makak zong te hi kan DNA za zela sumkwa pathum a in anga ma se chu wangot chuan zong a hlo tlin wangin mishinga a hlo tlingang ti na ani kher lo thunga amai ro chu mishinga a hlo tling ngei don ti chiang che lo ma se be se na sang tak an nei pha thunga ni mishinga en chin na ero chuan huna du rei bik dona September thla athlen ma chuan result thalam po om don se an confirm manerin om lova vaccine siam tur hian huna du rei em maya September a hian pe man ta hlo se thilkal phung pa ngai aya rangjok fe alani don thawani
heti lai hian khovela vaccine siam chuak tulian ber pune a Serum Institute of India chuan he enchin na an zo fel hun hi ngak zo lovin an vaccine enchin me kang hi dos makadoi somli lai mai an lo siam tran der to maya a hlotlin hlova nun na tam jok chan thuai thuai ani theina tan an lo in ma kholo kani tuna hian khovel hun rang ranga scientist ten vaccine somret chuang an duangin an enchin mek zela a thente chuan hunan man dai zai jok theina turin ramsa enchin hi an kalpui ve lo ani khovela infiam mi te ku ro pui bera an chal thin Olympics chu din hunder thok taka meka kumle dana nei thin he infiam na kut pui hi kumin hian Japan khopui Tokyo wa July ni somni pali atanga nei tran tura ru manani a ma se COVID-19 ripui leng wang hian kumsang hi somni pakhat July ni somni pathuma atanga nei tran tura sonhlat ani ta zoka ma se tun din huna chon hei po hi beiseina asang ri lo ni in alanga Tokyo 2020 Organizing Committee Chairman Yashiro Morian April ni somni pariata asaidanin he ripui hi thununa ni lo chuan nakuma po nei thei ani lowang chutiang alo ni chuan sonhlat zelain thulhen lolo atul jok don ni in asayani Moria chuan Olympics hi in do na wang chawin thul alo ni to thina tuna po hian mu theilo melmanen kanin do me kani ti in asayani Japan Medical Association an roi tu te chuan vaccine man tlak siam ani lo chuan he Olympic Games hi na ya harsa hle don ti an soya vaccine le dam doite siam thuai thuai ani kan be se ani an ti ani Japan ram hian ripui hluar du tuk wangin thlakhat chungin kharkhip na hunan kalpui meka andam doin te chu atot hle ni a soyani US President Donald Trump chuan China sarkar ne na tangin zang adom na tam tham tak mai an phu don thu asaya he COVID-19 ripui dardana China thil kalpui dan chu an chui chen mek thule he ripui in poya khoina sate ma wanga zang adom na chu phut turan ni thu asoya he ripui len tira China in thu patum dan le avezat le mithiza ta thup tang mai ni soite chu China shemna tur chan thato katling ani ati ani kan hun tong mek wang hian kan lom lo hle a chan chu atira khana len tran na hmuna rang takin ma lang hal se chuan he ripui hi khovela adar rinom lo ani ati ani April ni sompanga Germany chanchin bu pakhatin China in he ripui wanga Germany Hnenah abat dollar tluk le ding on za somruk panga an phut thu article chungchanga angai dan an zo chuan Trump chuan chutianga ti chu kan tum ve thawani aya ol samjok po in kan ti thayang Germany thlir danang tho hian kan thlir ve ani Germany in na soi aya tam fe hi kan ril ruwa chuan a oma azat tur che chu kan la chut fel lawani atam tham khopang khoveli thlir chuan khovel pum puya chetna a thlenani ati ani Donald Trump hian Xi Jinping a Hnenah babua thon tak mayang em ti chu ngai to tham takani a athil soi to hi ati tak du mai zel boxi a engtin tak kalpui zelang mo Brazil rama chuan an president Bolsonaro an inkar khip na khauzo ka kalpui du tu an health minister ban thu kan soi to kha ani a tuna hian he ripui hi Brazil a ngei mai hian adar chakle maya mithiam te chuan an ram hi ripui ta na bupui tharani mai an hlau thong ta hle mai tuna hian Brazil a hian mi singret sang sari za somret pasari ten he ripui hi veito in mi sang ruk paruk ten an thi pui to a suti lai chuan an president Bolsonaro chuan he ripui hi hritlang te naw ala tingar ngar tho maya chu wang chuan an rama in khar khip na khau taka kalpui chu trul ala ti lo chun jom zelani official report a alan dana mi singret chuang in vei to ma se chanchin bumi then khatin an report dana chuan mi noi som chuang zetin an vei to arinom thu alang ve thungani heti lai hian Brazil rama an thlasik hun a en tran don chaule ngal bok nen he ripui hi azwal kai vak mayang ti an hlau thong hle ani an president berin hetianga adar zel tur ven na khau taka akalpui du miau si lawa wangin an ramdin mun hi a thalo hle maya tuna po hian he na thi pui tu te zinga damdoi na thi a in mani in lama thi an tamjok ni in Associated Press report chu na soya he hi a omzia chu avei tenga isakna le en kol na po aniam hle ni in alanga mi noi tam takin an ve tak chuan an ram mi pui nun na asot tam theile don ni a ngai ani he ripui hi a hlau lo piang an che fu lo ani ti chu alang chho zela sa khuana thila pui pun na thla du lo lui tla ta wanga ve ta wakte in khar khip du lo wanga ve ta wakte anom ti kan mu theya tuna ri chuan a hlau rama piang an la che fu jok zelani I hlau ve zel phot mayang u naupang in silai ka mai anga damle thei ani lo ti a chian em hi mo
Germany apo he shipui wanga lockdown an thla dul nuwa shivean pung chak thar le deuh tian mu awangin an ngai a thalo thar le meka lockdown an kalpui lai khan avei mi za zelin mi somsari vel chaw an kaidar nialan lain tuna chuan mi za ten midang za zelan kaidar theini in alang chhole ta a hei wang hen an ram hroi tu te chuan lockdown khau tak ti to lo ma se mi pui te chu atlem theiang ber pona chuak turin an ngen le ta lom lom mai ani andu dan bera chuan mi pakhat vein midang pakhat aya tlem chin kai se andua ma se tu na chuan chu aya sang chu an hol le to ani Germany a hian mi noi khat sing ruk chuang ve mu chu to an ni a mi sang ruk chuang orin an thi puya thizat re thi ko thlang ram dang te a in a hniam jok dai awangin makti a hlo hle nge nge ani